tun trumakan en ho tur chu American science fiction action trilogy Rise, Dawn le War of the Planet of the Apes ti nia ato phlengin min lo thlir sak le theu don nia scientist Will Rodman hi San Francisco a biotech company pakhat Gensi sa na thokla yania a partner Franklin Nen Mihring thluak lam natna Alzheimer ti damna mu chuatumin Zawng lian chi Apes zinga pakhata andam doi siam chua LZ112 chu an tesa result tha an mutlat Zawng chu a fing chak ema Willan an pu Jacobs nena chanchina shilta ni LZ112 chu Mihringa a hnat ho dan en vatan dua hemi hnu hian investor tenen meeting an nei lain andam doi test na ape khan buaina aron siama an kap hlum ta mia mai Jacobs chu zakin athin rim ema an program po hati top ngal hemi hnu hian buaina siam tu James Khan fa lo nei rang ti an muchuaka andam doi siam chua LZ112 test nana an man wanga ronkol thut nilovin afa lak sak an tumemo ati wang zo kani thilan hriat suala wangin Will chu ain thiam lo ema Zawng chu ina hruai hoin a hminga Caesar asa afa ang cheina en ni tin thil thar azirtir zela Apes dang ang lo takin Caesar hi afing ema apian lai khan anu kha LZ112 damdoya chiu reng ani wangani Willan Caesar chu pona achua arem tilova inchunga infiamin inchung tuk vera tang chuan hadak le vau thin nikhat chu no pang infiam azuk muwa achuak chak tatlat mai thenom te na avakal chu an thenom pa in tiang ne na lo chuaka Will vatlan phei vatin Caesar chuan hliam te nau ator pha damdoina akal pui vata ran doctor Caroline nen anin mel hriata Will chuan a hmu tira tangin angai na ngal hle Caroline po atana lo tha ema Caesar chu khungbet rang lo tura thu lo ronin redwood ram hnuaya an len chua puya thingkunga han pakai vel zat chu nuamati kher mai kumnga avei meu chuan Caesar po Zawng lian le chak tak alo ni toa redwooda thingkung sang bera chuan lonin San Francisco khopuinal tak chu a thlir dau dawa afin na chuan zual lam pan zel awangin ran anga han kai kwal vel chu sheomati tran Willan ran inilo ipa kani hi hanti vebok ma se ani lo zia a hrethiam to ti a hrekara Caesar chu aron pian na Gensi sa khan a hruai ta ni anu chanchin le afin big em chan chu a shil veka Caesar chuan adang lam big zia a hrethiam ta nikha chu Willan a hna thona lepa LZ112 kha aru chuaka apa Alzheimer natna vei enkolnan a hmang ta mia mai rin lo takin apa chu a thachak ema piano po tumle thei toin adam pia lama tun ma ain afing sotani ma se hunakal zela apa chu aron buai le tlat an thenom pa nen anin ti buai zuya chu Caesaran ron huin apu a chan nalama an thenom pa ku jung tang a se bun saka Zawng lian ho anen kol na hmuna Will chuan hre tak chungin ada pha ta ni Caesar chu chulai hmun veng tu pakhat dos chuan ati du da ema Zawng lian tang ve zinga an ho tu ve deu roketan alo ngai theilo hle bok Willan avatlo chuan chua alo chak ema ma se thu nei tu ten an phal lo wangin Will hian ala chuak thei si lo chu Caesar hian a hrethiam ve tlat lova anei tu palaka chuan helin a sel le anom na hmun chua sandan a hret chuak wata rocket le midang te chu halam tanga asiama Apes ho tan na hmuna ho tu ber ani thuai anni ho zinga fing Weber Morris nen anin kom ngai hle a zaizira in biain Caesar chuan kan tran rual phot chuan ne thei kan nilo atia ma se Morrisan Mihring fin na han phak lo zia soi chuakin
Caesaran ruaman na haneita heti lai hian wilan andam doi LZ 112 khan apa natna athalo zongin ngong na sataka nei ti amu chuaka aril ruwa buai hle Jensi sakalin damdoi thazok LZ 113 siam le adu thu Jacob Sashila mase halo beng khonte chiam lo andam doi khan kapa ka en kola mason na tam tak nei mase side effect aneya adik lo lai siam thatnan hun tlemte chia kamamo atia Jacob chuan halo rem titani LZ 113 chu han siam chuak thuaya Zawng lian koba tesin an boilai chuan Franklin nan damdoi alo hiblut pal hlau engpo ni se an thil en chin chu a hlo tling via wa Jacob po aphur le wilan damdoi chu apa in kolnan a manghala ma se omzia nei thei tak tak lo wil chu apa in aboral santani zan khachu Caesaran arukin anom na mun achua sana achen na thina khan kir lein wiladam doi avaru chuaka LZ 113 na tho dan chu a hre chiang le Apes ho an man na huna khan kengin achian te hip tur chuan ati khurum ruma atuka ape ho chu ti dang lama omin Zawng rual fing taka anlo chang zota heti lai hian Franklin khan nupa khatin awazonga LZ 113 a hip lupal wang khan a side effect chu tuarin aruang khuma le reng chu awa hmuni ape ho an man na hmuna Caesar chu aboma alu ve du lo wangin dots khan electricin alo sok chia Caesaran hakut alo man sak dotsan min thla ngal ro Zawng tenom pa atia chuta le Caesar chu aron tong chuak ta avolet topa anom na khan nuk phain achian te chu achua hloma dots aron har chua le chuan electrica sok atum lea Caesaran tuya lo phuin electrical charge chuan ataksa afana athi chiang le hemi nu hian anom na mun chu an chua sana Caesaran ma hruain Genesis lepa Zawng lian ho chu an chua zalena kho chunga an tan tir ho po an chua zel kho pui chunga chuan Apes ho chu han kat nuk to zalen taka nun an man theina tur redwood ram hnuai chu an pantani ma se kong pui le ram hnuai in kara om leya chuan police ten an lo chang thap to Caesaran fing takin an hmel mate machon dan tura shila chunglam le hnuai lama tanga bei thutin police te chan a che hle Jacob kha helicoptera chuangin an ho tu pa ber Caesar that turin halo tia chuta Apes ho zinga Zawng lian tak chuan aron zuan tariap mai helicopter chu atlat hangal von vona Apes ho chuan an tumram han thleng theita Will khan Caesar hi red ut thleng awa zuya mai chana india in wilan ina lo horo kaveng him reng tong che atia Caesar chuan ha beng bula kaina khom to e anti chuan wilan makati ema adu thlan na chu za sakin akal tir Caesar chu Zawng lian dang te chuan an za ema Apes ho zalen na petu ani ti an hre chiang hle ani Caesaran an thenom pa kutzung tang a sebun sakhar ron langin zin chu alo tumme ka airport a chuan a hnar aron thi tatlat mai ngai that lo na em nei lovin a zin chuak luya heta tang hian Apes atanga natna shimak tak Simeon flu anti mai chu adar waka reilote a khovel pumpui afan chuak ngal shi hi Mihring te tan a hlawom ema hun sang sanga thina in thla zar me kani kum som liam hnu chuan Caesar le ami te chu ram hnuaya an lakhosa afapa blue eye tenen sa te pelin Morrison Ape lanaw deuh ho chu in biak ton dan alo zirtir ve bok
Mihring te chu an mang zo to emo an ti lain ram hnuaya Malcolm le a ho te an ron lang hlola Caesar chuan anom na ram chu chua san vat turin a hril San Francisco a hian mipui thatnem tak in quarantine in Jayfasa kai hruai na hnuaya an oma power an nei lo awangin midang an bepop thei bok si lo Malcolm te kha an power supply tu tui khwa siam thatura kal an lo ni a ma se Caesar le a hoten kan ramani hi an lo ti ve tlat bok si Mihring ten anom na han hriat to wangin Caesar te chu han lo meetinga koba an vabeya tha chimi vek adulain Marisan alo hnial thung Caesar chuan thutluk na siama Mihring te hlo om zia hria in a hoten en San Francisco an vatloa Caesar chuan kan rama voi khatma ronin lan to lo ula keini pon kan ti buai lawang cheu tia chiang taka shrilin an let le hemi nu hian Apes ho om na hmuna thi huamin Malcolm avakala Caesar nena an harsan na chu shrilin power supply tu tui khwa electric dam hi kan siam that ve le kan kir le nga lang ti na nge na Caesar chuan alo rem ti ta ni athutluk na wang chuan koba alom lo ema Mihring ten power an nei le chuan an chak zual sawanga keini ho hi min nuai chimit vekang ti na hril ma se Caesar chuan athu soi chu angai thadu lova atopa anin sual pha hial Caesar an rek betin athat du lova an dan ngai poimo em kan chipuite kan that turani lo ti chu zain anun na azwa sak Thinrim takin koba chu Mihring te in kulna khana vakala ral thuam veng tu te bula an ngai na tur dewin an nomte tea an silai chu sakin aka phlum ta mia mai zana chuan Malcolm te khan an thil siam an lo zo fel to a khopui eng ut chu thlirin Caesar nena kan ron kirle to lawang tin ain tiam ma se koba khan arukin anom na kham hnuai atang chuan Caesar aron kapa atla thangal von koba chuan anom na hmun chu a hal zuya silai khar ron lek chuakin Mihring thil ti veka apua Caesar an thatani hi tin ain show sana sa hle chuti lai chuan Marisan Malcolm te chu tlan chhevat turin alo tia antan koba chu a hlo om zia a hriat chian wangani koba chuan Apes ho chu a fui por sau sawa ral thuam nen San Francisco chu an va bei ta chiam mai Rifa sami te chuan loka plate ve ma se an hnengang lova koba te chuan Mihring le Caesar lamtang te chu an khung bet ngal Caesar fapa blue eye hian atira koba chu thlop liau ma se an chipuya thatlai a hmu tang chuan anun ron zia a hre chuaka Maris te chu chan chuange yatum heti la hian Malcolm ten Caesar kha thi chhongin ram hnuaya an va hmua khopui ro san to chuan hruain a hliam te chu an en kol ngala blue eye le Maris te pon an ron zong chuak koba ni na dik tak chu lo hrilin a fapa chuan Mihring te laka koba che dan zong alo soi ve bok Caesar adam that nu chuan anen kolna in chu an fangkwal vela video recorder lui to tak muin an play nak chuan wilan atet laya aom vel lai hlin kha alo langa anom na in chu tun ma a seile na hun ngei kha alo ni reng mai an kal thui main koba te chu dan nge yatuma atop nan anin ma chhon le ta in chong sang tak la sak zo lawa chuan anin bei riapa heti la hian Jayfast san building chu halo la ti puak zui koba chu atla trap tin Caesaran abana lo mana koban anun na zuwa turin ngen ma se
Caesar chuan avon na a thla ta ni chumi hnu chuan Malcolman thulom omlo tak alo thrila power an nei le hnu khan Dreyfus le ami ten sipai an lo be pop mana Caesar nena intlan chiat watangai heta hian sipai tam tak ral thuam fam kim nen an ron thleng thuai don atia Caesar le Malcolm te chu anin mang tha ta ni Caesar chuan ho tu ni na halua le a Apes ho chuan chibai bukin Indona lo thleng tur laka anin puat cha sau sawangai ti Caesar hian a hret chiang le kum hniలిam hnu chuan sipai ten Caesar te inkul na an lo pan them thema an zinga hian ko ba zui tu te po an tel ve nge Apes ho om hle lai chu an han kap chiama dam chuak zinga pakhat chuan Caesar te vapun vatin thahnem tak an ron tle phei ngal huma reife anin do hnu chuan Apes ho chuan ne na changin sipai zinga dam chuak te chu an man bok Caesar hian in do hi hadu lo ema an mi man zinga mi preacher nena Mihring le Apes in kara remna le muan na omse ati lain ko ba wanga Indona thlendan dekha asoya afapazin chuak blue eye aron lang lol ram nuam tak an chung kwa le midang te khosak na tur alo mu chuak ani zana chuan Caesar te muthil hlanin anom na hmun chu Cornell le a ho ten an ron bei thuta a chung kwa te tha sakin Caesar thin rim le midang tan helaya reng hi a him lo ti a hre chiang thokhat tok to ani nge yang a fapadam chuak chun le midang te chu blue aya ram mu chua chuan an sahim na zong turin tira Caesar ro hi chuan phubalak nge ya tumani ma se a thian te pathum Morris Rocket le Luca ten an lo zui ve renga Caesar chuan kir le turin ti ma se ama chawa Cornell le ho te ha ma chon chu an rem tilova an zui lui ta tho mai thingtlang kho pakhat an wa thleng hlola chulai hmun an en fia vel lai chuan mi pakhat hian thinga lo foma asilaya chu wangin Caesaran akap let ngal tok afanu alo omve renga kalsan anhan tum chuan Morrison alo khongai ema a en kol tu ber athi wangin an hruai ve ta ni he mai cheno pangte hi Mihring dang ang lo takin atong thei reng lova a fel ema wangin Morris le Luca ten an duat phia na a hminga Nova an phuasak nge thui tak an kal hnu chuan an chipui bet ape an tonga ani hi Caesar ang chia tong ve thein an pahni chuan ol sam takin anin be theya bet ape chuan ai turte lo pein khovel chiat dan le shilen chak dan te chu hrik chuan Zawng ho zong ati fing veka Mihring an at pha dan alo soya an thil lei chu khoi tanga a hmu nge an zo chuan bet ape pan anom na tanga a hlat lo thu alo thil Caesaran Cornell te inkul na hmun ani nge ya ringa chulai hmuna chuan han riak ngal atuka Cornell te camp an wathlen chuan sipai thanem tak le ral thuam nen an lo in kula Caesarami te kha an lo man vek chunin sal angin an lo chhor hloma Caesar ten an en chian le hnu chuan sipai pahnin an ron mutlat mai Luca chuan Caesar aron chan mana Rocketan pakhat jok alo that ve bok ma se Luca hian hliam na takatuara athi pha hia lani hei wang hian Caesar chuan a thian te pahni chu let le turin atia ama in kem lam chu apan ding ngal Apes tren khat thi turin han lo phuar bethloma Caesar chu ko ba zui tu te zingami red don kian aron khong hlutop aron har chua chuan Cornell bula an hruaya Caesar nena shileng mekin Mihring te tong theilova asiam dan alo hrit luama midang te bula na thok turin atir liam ve ngal
anin kulna mangan lo siam that tira Caesar hian mihring te ti du da le nuai chian ni chu adu to reng lo ami te chu a fui sau sawa Caesar chu an khung san phak nge rei tak choi lova aom nu chuan nova in a thi mai a hlawa Apes ho ei tur kha va tham ru in Caesar chu awa pe a aron har chuak thei ram ami ten an ron mu chuan kan bei dong tur ani lo ti en tir nan an ron ding chuak hloma nova in akal san ma chuan anau telem a pe zau zinga cornel le ami ten Caesar dam le dam lo an ron ena alo la dam chu mak ati hle no telem chu cornel chuan la in angai a thazan lova Caesar chu achi puite bula na thok turin ati le ta ni Boris rocket betable nova te kha kempo na an lo la om renga an khosak dan zong te chu lo thlirin lei hnuai tanela tang chuan Apes ho tan na chu an ron po theya zana an hruai chuak ta ni ma se cornel te mel ma mihring ve tho sipai thanem tak an ron thleng thuaya anin do ngal riap Caesar chuan an boi lai chu chuin achung kwa that tu cornel chu tha ve nge atuma a ria na hmuna han lu chil nak chuan cornel chuan shridar mek chu halo ve a nova kha virus pai ani wangin anu tele matang khan cornel hian alo kai ve ni Caesar an pistola an tin chuan alo tong thei to lova cornel an ator na chu ti top ngal tu rang ngenin alua silai ha chuk tu tira Caesar hian phubalak du viau ma se Ahmed tuak thei ngang lo pistol chu dain hakal sana cornel chu ama le ma ain kap hlum zui ta ni a chua thak nu chuan Caesaran tuial theiom na chu ti puwa atuma ma se han lo kap hliam tlat mai sipai pakhat chuan red donkey hnena Caesar chu kap tura ti in alovin tuara donkey ai ngai tua wang nu chuan Caesar hi hruai tu dikle huai sen ani zia hre chuaka Caesar tha tum tu chu azuk kap hlum mia chu vele Caesaran tuial theiom na chu ati puak dura sipai kem chu puak dar vekin Caesar atlan chuak man ram Colonel ron bei tu sipai thanem tak an loading thapa chu ta tlang atangin vur ron tol humin mihring te chu a khu pil zawa Apes te ro thingkunga han lo lon manani Caesar hovin afapa boral ta blue eye soi ramlam chu an pana atopa dilian tak om na mun thlengin Caesar chu thingkung bula thudeu noka a hliam kha lo serious hle Morrison afapa le Apes ho chu ven him zela intiama atop nan Caesar chuan ami te infiam vel chu a en renga himdam taka an oman mu chuan thamuang takin achol thei to tia ria zaldeu rialin Caesar chu aboral ta ni